Rewrite the Star, Chapter 35. Ngay thalengu o. In bing cheng e mai, anaw te chu an lo aw na salutuka engma po ka soi thei lo. Ani point engma soi thei big chuang lo. Kanin ena, ha thla kan ti boxi chu kan nui le top zel. Hey, sum nei lo. Veranda lama lo vo om te u. Johan chuan ati a. Ma se an ngal chua in kan thu suen shat ve chak thuan soi tlat. Ama zok chu veranda lama te chuan a chuak ta zoka. Chuan, kar ni nuwai lo chuk thei do na. Ti ina nui se ya. Ti la ka bei se. Ka pa hian ngay ti lo chuan. Karon chuk lui thei lo mai thei ya. Ka ti le vat. Ma se ngay tua thar na yin ka pa chuan ka chuk ngay ti shan lo ma se la. Ka ni te an kal vek do na. Ma ni chuan ka om don lo shim shim. Ka ngam lo ti in ka chuk ve zai mayang. I chung te rualin lo kal top la ani maya lom. Ani po chuan. Ka ngay tua lai siya ni om tak chuan ron ti a. Ka bungat ngata. Soi fia le soi chua thiam pak bak hian ka loma. Aizol ka mitla a ron lan chang phay chuan ka chak to lutuk hi. Ka thin pu chu arang hal dot dot mai. Ani min nga yem. Eng tia nga na sain nge min ngay ve a ron ti le. Nasa mang khengin ka ngay che. Chuan mo aron khay siya yem. Ilang ngay via wem. Ka ti chuan ngay tua ngal mel po zet hian amel ngay chu amel run run na. Isya ri lo po na poy lo. Ka soi chan chu ati dan vang che khan ingay ka ringa. Ma se ngay to lo la. Ka ti chuan anoy toy tak. Kanin biak la hit chuan midang soy lo la. Ma se ka lo ngay to lo thawang ati zom zata. Kanin biak la ya midang soy lan chu adu te chiam lawa ni mel. Ka in tla shung ngal duk mai. Hey, iom dan ka ka du lo. Thin rima soy ka nilawan ya. In tla shung mel ka pusu ka du lo. Aron ti deu shep. Ma se ka in tla shung siya lom. Ka ti chuan anoy hok ka. Jumdang ang thawin anil om lau le day to mai. Anoy ay chuan atum muk hian anil om ka ti zok riaw to. Ka da don, le ka ka zirve lek lau chuan ka ti a. Bungat ngatin veranda bar ni mayang chu. Anem pa chu adingil ngal vat. Ida ma in, min mangay thui soy don lau mi. Thutak mil deu hian ron ti le. Kaya reng po chu ka bay bay lau lawa. Of kan tum ngal ngot chu le. Lay chua te tin o kan thian le kar kara. Le lama chuan tle min ka zak ve deu lek. Kol pa ngay chu ni sila chuan ka soy ol sam mayanga. Video call ni box ya. Mun le muna inshil ang deu to kan ni do na. Chu chua min ti za min ka lai che chep zo ka ni. Ka mangay che. Rang lutuk chuan ka soy puata. Ka soy rang lutuk chu voi le khata tui pik chuak puat ang vel ka ni. Aner ngal na nga. Chuta phone screen chu arun fo pa. Athil ti da no pang chia reu lutuk wang chuan ka ner ngal nang mai. Isoy rang siya. Ingay soy po ka shamya lau. Isoy non le the ngem at ti ngal zat. Ngal ti lutukin ka mel vaka. Kanui ver thung. Thohakin rey lau te chu ngoy rang hiya min ena. Ole, da potang le kha chu hanzir pote. Mi hau angin, minit thum ve le khabu bi a. Phone en le zeu te kha ti ve lau la o. Ati chuan kanui hok. Enge anya luom, mitam zok chu rey lau te anzir layan bi a. Phone na message emo. Thil dang neu neu an en kwa li a. An le khazir ayin an phone bi chunga rey le zok siya. Opa te hau te an ena. Achalau het yang chuan enga ma an chuak lawang. Nang chuan ti ve su o. Doktor ni tay tum kha chadeu inzir la ati tadua. Diktak chuan tu na asoy zo chia kha atlang puya ka ti dan china ni. Rey lau te ka chia remo ka zia ka. Phone ka bi le zeu chin. Rey lau te ka ene mo ka ti po in. Minit chu lau kal duay china. Khang ka tam tak chuan le khazir nanan mang vek thau zel siya. Ole ka ti ve to miya lawang ka ti chuan. Amit kau chu asan zuka keila chuan. Inge ka ti ve chinda na ni miyaw siya lom. Ka ti ve to lawang ka ti may lawin. Ka ti le piap piap. Nu insum zet hiya min en char chara. Ato pa chuan in bayin kan ti top thay ta syam. Ka le khazir ma lokin ka bel pa in min counseling boka. Zan in zet chu ka zir tlai tlai nen ka ril ruwa lut kher mai. Baka akar laka phone po ka me laut luka ni. Hey, nimi namin lau ngay via wani mo.
class ka thlen do na rin moi chwa min ron kwa chonga class ka lu chwa min kwa na changin ka tal chhuak ngal vat zep su o zai ne na changin ka shevek to san tuma ka an zwaw lai chuan min lo ti khale man mo ka chang zui pe telem lo rin moi I in belokila meiche pakhat chu in thlashun mel deuh hian kan chutna bula chuan a ron kala kan class mi aniam po ka chiang chia lo mi ka lo ngai sak ngai lem lo bok nen rin moi chuan tho hokin keima zok chumin en da ya ka she thiam si lawa ka lo mel let vak ringot chu nu chu a ena angoi vung nu chuan hodona ti mukin kalam chu a ron hoi le ngal mi a mi inin bia kan du a alo ti dan chu amoi lo khop mai chu nu po chu akal le ngal nal nala kan class mi chu ani lo mel viau what amit kausan a kinati a ma se chang lawin ka en char a haulutuk ka bedon jenga lo mole tinge ilo thin rim pui ngota a bedu cheya aron pan wang che ni kha nga nge khatyang kha ni lo ti a ka ti tang nge a chan po min chang du lo hian ameng kwal koi vela ti to mia su a za mel zia te khai shi lo mi ka ti chuan a bu tangat ka sheve ka lom a haulutuk ni za na ka ki sa khami chung chang vel kha ron soi tu manyang ka bial nu po ni lo arem ema baka ama kha alowin phal ngal top boxia ate te po ka khoi mole anei te top ka ngai zon du chi chu ani lo fiam thu ze thiana ti ni chu ka ma cho te po chu an lo nui te ta chu ta ka in ngai to fiam ma ho chuan aban bula chuan ka beng chor engwangin nge fiam thuang mai in khatyang te soya khatya ilaka omani chuan ilaka feelings engi motak anei ti na poni the sin nangla chuan ngai nep mel ni om fashion fiam thu tho nan te lo manga sha se aril ru na khopang khatyang khan voi khatma soi to su ka ti khum ngek midang song chu an lo ngoi ta chapa min lo en vek achong ve ma chuan class ka chwa san da ya engwanga khatya thin rim te chiam nge ka ni le ka mel shat le chan po ni lo wa ka chan em ringota ma se au minga wang khan ka ril ru su khlek tam takhi adik to lawa kha wang po kha ani zok mai the rin moyan fiam thu tho na ka me chat poi taksa mangkha kala huat em na chan hey ngati ngei thin rim ngota iang poi nge ka soya rin moi cha min lo zui renga ma se min byak te chu ka beng khon do lo lui tlat shep chuan a ka byak che hi ti choti min man beta banga chwa min nem bet ngal chor ka mel vaka ka lo thin rim ve lai ni bok nen chuan ka hlau ei lo min thla ngal va dro ami te en chuan se chil rap chuan ka ti a alu thing mau mai chuta ka tal vaka min man nget lo ta thut nge ni a in thla dul ka shelo ka tal pa chuan ka nem bek dota kal le ngal ka tum chu ka kal na tur taka chuan a ron ding le ngal chot enga ngei lo thin rim ve ngota khanu kha I chan po ni mi ativin ve ta chat chu du lo zat chuan ka ena aban chu aphar hlwa ya engei lo thin rim ve chan atile a san ka tum lo zet na in beng dai ru tak chuan ka din hnai sawa ka din hnai wanga zam ni om tak hian ka mita en lai chu a hoi son ta dai bok meichia te hi nom si bol na le fiam thu tho na mai tur kan ni lo ngai nep taka khatia ngai chonga wang khan ka meichiat pui ni angin ka thin rim pui I ngai zonga ni lo ani chuan engwangin nge iki sa mi du lai po ani ve the sin rin moi ente thil dang dai I farnu khatyang khan mi padang in lo ti se I thin rim viau lawangem ai tiro mi zau kan ni a namdang hau ain khatyanga in case in kwa te hi kan la thu taka ana zong le khoi muna po ni se in kwa ringot po kan har satloma nang po ni sia ang khanu khan o ani chuan ka ti palani chu acha em atile maya lu ka lo thin khum ve mak ani chuan engta ti turin nge min du a ning mel deuh hia min ena engwangin nge ati dan tur chu ke min zo dai a renga engtin vakati tur po in ka ti lo shim enga nge ke min ron I boy na lom ti in ka kal zui le ngal mak college library a chuan kalut ve ta ringota tum lo dewin class ka chul ta ringot boka rin moi wang vekha ma se library a le khabu te chu ka lo char ve thawa class nei lo top ai chuan ka hlok ve thawin ka sia
class zo oma chuan ka chuak le chau min ti hlawa lom le kongka a rin moi chuan min lo chang le ka mu thu ta ka phuna salituk chuan tum aina sa in ka vin ngal shep anuya min ko angal chot chu thin rim deuin a ku chukalak thlak sak le ngala class lam ka pan chu min zui ve zela kal sun ve ro ti le chut ka ral ngal ka u in lo veng tlat ro atia lo mo le ka zui reng pe che hi lom viau turinia sin ati ve khang la nga le ka chwa vak ringot manza na ka in swal pui pa khaila shayem khami naw kha anya chu wangin a thin ti rim nan anaw kha ka hnaya ka play mai mai ni kha i lo la thu tak ve reu bok sia o ka shil tlang ve ka lo mo le chuan ka ti pal ka ti bok i lom to em i mei chat pui chu i chan boka a ti le do a u mi pa ne na anin mil lo wanga khanu laka khatia nga om kha a chu lo shim shim khanu khat chuan a ma chang to in min du to lom play lawin du ve ta che ka thu soi chu a thla ka ti le no viau ka chan chaber ki mi ne na po ni se mi du turin ka tingot theilo a du thlan na nia chu tiang cha chuan rin moi po ka nor lui ve thei ngot lawa ma se a tok ka soi tur chu ka soi zo vek to tho a fel e mai ka du lo a ti mau maya a va han boy thlak chi ni fel deuh chu swal deuh bula omatan chuan an ui om china lom a ti le maya do kan bo in ami chu chingal wang a thil soi dan vel chu khanu kha adu chiang mai angai to dan te da hian chu tiang lam chu a kok dai ani aron point of view 2 weeks later hunaliam zela keipo ka hnanga ya rim takin kala thok ve zel arininu tong kama changin naktuk maya an chung ta in nei mangin an lo chuk ve lok don ti asoya kalom ngei mai ka mu chak to a ser chip kal tur kha a hu phur na sarau pui boxia tuna chuan thlata maliam to a engtin nge hun han man te po sha ta chak om ma se min be du don law ka le kha chhar jan ba kha voi khatma min ron be to lawa ka ngai ve chin khop mai ama ero chu ngai song ang ni lawin ka farnu ang sokin ka ngai ani ka soya ka intiam to boka ngai song ang chuan alaka ka om to lo mai ni lawin farnu ang bakin en po ka en to lawang chu khale kha ka zia tira changa ka thutiam tak te chu an ni amona ruma lutin ka thil thi awang te ya ka tina ni chuan ti in ngai dam te ka dil non mol mola voi khat sia ka manga min ron mule sela ka tingot mai chu tiang ani chuan ka thil ti swal siam that ka tum na a hian min lom pui nge lom pui lo shat ka du ani zana ni a kan chungin in hnuai te ina kan leng thla a anni po rin pui om lowa arini om lo bok nen an re ve tlok khop mai kan ti hawa an chung te in ne na turan boy pui dan te kanu te panin an soi du na ke ni mi papathum chuan in khel enin kan lo zel din ve chiam boka dar so ma kan ho chawa karil ru te chuan arini naktuk maya alo ho to do na in biak lo emo in mu lo top chu thil the ni don si lawa enge ka soita kang chu tiang chu lo thleng ta se ani chuan min be ma sa point ka ring si lawa arini chu mu cha kom to re ngot mai akal tir te khan a she mel sia ma se he om rei ta phiana kanu chuan ron ti a kanu hian amon wang khan nge ni arini hi angai sakba ka angai na em maya hetiang em hian kan in lwa chin dang te po anil ngai lo arini nu la ni se a chen om chan te ati ve fau chin te a yin a kom na sa to ma zok boka khwanu rat ve reng po an ni mai the ni zinga school kalin tlailama chuan chhun lam kho alum deuh bok nen cold drinks lein kapeng zuaya ka chuak le lamin tum lo deuin tluang pui te ka tok nol mai abel pathar ni nge yang abula chuan lo om ve boka engma soilawa kalya mai tumin ka che shuta ma se ama zok chuan ka kalna min lo dal deuh mak abula mi pa chuan kan pani chuamin en deuh zak zak ti ka sia iwa reve inaute duat dammo ati khera arini asoina ti ka sia ka chen chana khan tun thleng hian arini ani alaring tatani don hi arini chu du chin ma ila tluang pui ka chen chan ero chu ani hau law kanin zui reya kanin mil lo zia ka hrichiang tul tula ama na zir lo chho zel bok nen ka chen ta mia kha ania
kan chakhop mai ti ringot ta changin ka kalpela anni ka hmu wang ringot chuan mut dik lo deuhin ka hawpha in ka thlen chuan kan kot kongpui kar lo ding ka hmu a chuta tang chuan arni lo chuak ve chia ka en renga ka ta ani theilo ti ka in ngai to na chuan ka thin zon chu aron tin a vong mai ma se in ti harin zang khaiwa chuan ka tlan zela vapo tak tak ma in ani poi min ron hmu a angoi renga karin angsa in engma soilo ani te chung po chu arwarin an lo telvi a kawa then line in nang ta chu in che bai zo an bung ra te chu ka khai lu pui le te te a no pang pa ni chu an la zak deuh nge ni an cha chang pe lem lo rei lo te ka chu a ka bai kala park that lo wangin ka chuak le maya ka hnung lama arinin min ko thom ka shat wang chuan man mo deuhin ka in hera an kong ka changa lo chuak zelin ka kuta chuan engi mo hi min ron pe deuh top thil lo hon sak ve che ka du sia engei du ang ka shelawa perfume ka lo hon mai che aman potlo mania o ka moni lo lutuka soitur ka hai cham zo vek thil min lo hon chu soilo min biak pe po ka rin lo la ya thil min lo hon ta dai mai chu ka lom wangin chong ngai na po ka shelo zo to lom thu shil ngai tur kan ya ma se ka chong mai theilo lom thu soi tum chuan angai lo ania min lo bai pui to chin na te wanga lom thu soi na ni kha ati zom zat engma ka soi ma in akal le ngal maya min be ngal mai po chu ka loma chum dang te angin min be em lo ma se poi ti na ka nei lem lo ka chho chu ka nu lo bai khop maya in noi te chung chu ya lo som chu ni in a bai changa pianga hlo ne ya chor ve chin nula fel deuh mai nen an lo in be bor bora hanti pui viau do ni la thiam vak ka nei bok si lowa ruma chhowin school no pang ho ne na kan zir zel tur te ka en non le ta ringot chu eya huna arini te chung chuan hnial viau ma se kanu ina ti lui tak te a ti lui tak wang chuan an vai chuan chu einan lo chho veka kan kham fela arini point eina vel chu ati fel mol mol maya midang ti ti chu anui pui ve bok bok china thila ti chungin pon veranda a chuan ben chu ka lo va chhaya hun hi ka nei viau lowa ama chhai pe ber amona om to si lo ani po achang hi chuan azwai rui chenin ka sia uimani se ka khongai le rau chen bena chu alo lianin ka sia veranda a bena ka lo om pui chu arini ron chuakin aron chul pa a lian to khop mai chun tura nei cha a ka ti chuan toite hian nui saka alan dan chu ka du ti ashat wanga min nek talo ang mai hi ni in ka sia amma anga min famlet bor bor ang chi kha ani to lawa a en phei chu min en lo shim shim in bula om ve ka du viau na in kimile johana te mu ka du a thil ka hon sak ve ya ka kal san ri mayang cheu o atile vat rang dawin kalpui du em ti chu ka zota engwanga chu tia zot ve ngot ngam nge ka ni phei chu ka in session lo angoi vung vonga ichiang mo ati chuan ka buta ngat unaw ang chawin ka ti chuan anui hokhoka abu ve ta ngat ngat khang thil kai hnoi kha ngai to to lo turin min ti ya min huat lo thu soitel nge nge boka kan chuka an ina athil hon chula in kan pani chuan kanin phur chuaka tlan chung chuan kalna tur min shil bak in bia kan nei lem lo ma se chutia ka hnai te ya oma min la ring zo po chu kalom hlia hlia kim kimeta in kan thlenga anin mu chu an hlim ngang mai an awin anin kwa a chong shat lo hian an rak nok nok ni mai in ka sia athil hon te chu apeya a hong ngal chung chung boka an chan dun ka mu chuan amon ka lo ngai ve em ringot boka ani nen po khan thil thar kan nei chuan arin te chan dun ang mai hian kan phu sa chin kha ania aron kalila kim nak tu ka lo leng ro o ka u ne na kan no pan lai ka ngai to lai takin arni chuan min lo kawa ka thau ngal sat bok a chanu chuan kan tlan lamin ena a chanu kyang om ta lo chu amma ang boka ngoi rengin om le mya to a om dan karin thiam dan bera chuan min hwa du si lo ma se amma anga min nei le min biak nil kha a thei to lo ni berin ka sia kan tlan zela phone a chuan tu emo bia a minglam om chun chu Johanna ani ma se adu takin a chang lo aniang a biak dana chang chuan aron min kwal pui le thengem Johanna ina om lawa a chanu te ina om da ya aron ti le vat
a okia chuan in thla shun na a sha tel thei zan ina pe ka ti tut na chan po nidanga chuan kanin lam ain kan chung ta in ne tur lama kan tal tam don sia pek na hun rem chang a om mai to lo takin katia ati zom le zat ole ti in kaleta a soina lam zela chuan katlana reilo te a in pakhat hi kan thlenga kan ending wangwang nu chuan a chuk thla chapa bike chu hung remin abul cha chuan ka ding ve nga zat he hi ami ka ti chuan munga tin keima chumin en chawa heta min lo ngak mai ro o johan nen in muri lo ula ka du a kalo chuak le nga lang atia o tinan kalu chu ka bu zewa chumi nu chuan in chu apana akal channa vakani lo ti asiat akal takna ina omdana chuan achiduk ni mai han ka sia aluta in lam chu ka thli reng chumi nu lok chuan mi pa pakhat kapa te rwal om le tlangwal po an lo chuaka an rui mel viau le ngal chutiang ani taksia chuan arini chu ka ngai to thar riawa in nei tu hi ka shave lawa tun loka ron chuak ti ang om khom na ni phei chuan a him lo khopang in pan ka tum chia ma se arinin kalati dana johana omani mela a him tura nga yang ti in rilro ka siam le ta zoka ma se arini lo chuaka kun deu le chak zet thian ron kala aman mo mel khop mai athil pek tur ero johana omlo nge ni aron keng chuak le hotuang le kaman mo dewa atia bike ka chuangin helmet ka khum lai mek chuan ka bike lu lam leya chuan arinin athil ken lai chu aron pai pop shethiam lo zatin ama chu ka ena ading khong ringa akun ngul bok bike ka chang chuan chukin athil pai chu ka chhar saka pek tuma ka kal nei chuan ka thil ken ama ta chu room zathian lo mela ameng sen ram bok pai da yang atia a o te chu a chap mai to ne moti hial turani aron hovat vatang atile a thilom zia ka shabok si lo arini omdan chuan thil thalam chu akok lo na chungin enge thleng shat ka du tinge a enge va thleng min han shilte johana chu omlo mi ti in ka kal nai le sau chuta aron in nit nga lop lopa zanani to wangin tu vakma kan omna hnaya mu turan om to lawa chapma se mi mit mai ven vak ngai shan lo ma se tinge acha tak ngot mai le a hlim te reng nen khan duat nu acha awang hnem nan ka kwa man chia johana ron chhuaka man mo dewin kan tin tun lama chuan aron kala arini eroin akau chu ashilo nge ni a hoi me lawa ala in hnit hlop hlop tho ani chuan ho ila ma se so johana lo kala ibedu em ka ti rwal chuan lu thingwat chong po chu a chong du lawa bai ka chuang turin ka ti a chutia ka kut khata ka kwa satla chu johana thinari mani mai thei aron kal hlok hloka ka kor oma chuan aron cham te top mai chutia min ron ti chu ka hofia wa ma se arini wangin ka insum ta sham inga ngei lo kwa ve ngota ti in thinrim engphiar hian min ron ti a chong chang fak fak khop mai kabianu ne na kanin kara hian lo tlak ze ve phe tum su ani lo chuan ka that che ni mai por zeta ti in min hne ka tuma arini chuan be sei lo lutukin arun nam sok johana po chu chong ye ni min thla in atol hnung dot kalbo ro I du du hi kuti thlak thei ngot lo ti in avin ta twar maya johana po chu angoi renga arini omdan te thu chu min chong ve ve ni chong ngai na mai po chu kan shelo aron ho wang wangang atia achong ka chuak te chu poisak nei lo ang mai ni johana bok chuan abana ron doma chu vele na zet chuan athing hlok min tok to su johan idang lampi ke mokatia ma se animia lo mi padang ang thawi ni engwangin nge min kop khera I du chu min chen la din sangin en chuan dip dal tu nei lawin inin kop thei mai do na lom atia athu soi manga chang chuan engkim ka shethiam arini hian johana hi mei chadang nen an om dun lai mo ni enge moi soi le ka kop reng reng lo che india ila kan soi dun don nia atia ma se arini chuan adu lo na samai atnyala ka hne na chuan shwai ho wat turin min ngen ngal char char helmet ka khuma bike ka start dralin arini po chu aron lon ve ngal wat johana po chuan a thin rim ri lutuk wange arini omdan ang chuan en liam ta top
thui tak kan tlan hnuah kawng reh laiah chuan din a rawta amu ta fu lo bawk nen engtin ka ti buai peih lowa a awm dan dan chuan ka awm tir tawp a chhuka ka bike dinna atanga hla hretah chuan ava tap ta chiam mai a nichin khan a insum na sa bawka a thei tangang lo an yang reimawi tawk tak ava awma a rawn let leh hnu chuan a kawn deuh ngul bawk a rawn chuanga tlan chhuah tuma ka bike ka ti nun lai tak chuan mi paro pui tak ani vanram wana tel lawin ka awm thei ti ataka min sha tir tu ani a khowela hian na chin to ka awm thei lo ti ataka min sha tir tu ani boka ti in a thozui haka ka khongai reuh khop mai ron chhuk a nga le chan kha ani ve ngei sia.